Pathian thu i lo ngaithla ang u. Petera lehkha thawn pahnihna bung thum. Duh tak te u, vawihnih lehkha ka rawn thawnna che u a ni ta. In hriat tawh sa hriatnawn tir che u in nangmahnia rilru thianghlim chawk harh turin vawihnih ka han thawn che u a ni. Zawlnei thianghlim te thu leh Lalpa leh Chhandamtu thupek in tirhkoh ten hmana an hrilh cheu kha hre reng rawh u. Ni hnuhnungah chuan hmusittute te, mahni chakna ang zela awm te an lo chhuak ang tih hre hmasa rawh u. Hmusit em emin lo kal leh a tiam kha engtin nge ni ta? Min thlahtute an thi zo ta a, thil siam tan tir ata engkim a ngai rengin a la awm a ni lawm ni? an la ti ang. Hmanlaiin Pathian thua vante khi siam a nih te, lei chu tui ata siam chhuah a nih te, tui leh tui inkara dah a nih te, tui let lai khan khawvel hlui chu chu tui chuan a chim a, a tih chhiat te kha an hai der lui a. Sakha pawisa lo ho chungchang rel hun leh tih boral huna meia kang ral turin tuna lei leh van pawh hi Pathian thuin a khek a ni. Duh tak te u, hei hi theihnghilh suh u. Lalpa tan chuan ni khat hi kum sangkhat ang a nia, kum sangkhat pawh hi ni khat ang a ni. Thenkhat rin dan angin Lalpa hi a thutiam hlen kawngah a muang lo ve, in tan a dawh thei a ni zawk. Tuma boral a duh lo va, mi zawng zawngin an sual an sim a, a hnena an kir a duh vang zawk a ni. Lalpa ni chu rukru angin a lo thleng ngei dawn. Chu mi niah chuan thawm ring tak nen van khi a boral ang a, vana arsi te khi a kang ral vek ang. Lei pawh a chhunga thil awm zawng zawng nen a boral vek ang. Heng te hi chutianga che vek tur a nih si chuan nangni ho kha mi eng ang tur nge in nih? Pathian ni tiam nghakhlel taka in thlir reng lai hian mi thianghlim Pathian tana inpe mi in ni tur a ni. Chu mi niah chuan van khi a kang ral anga arsi te pawh an tui ral ang. Nimahsela, Pathian tiam lei thar leh van thar a chhunga dikna awmna chu kan nghak a ni. Tichuan duh tak te u, heng thil in nghah lai hian Pathian hmaa thianghlim leh sawisel bova awm turin theitawp chhuah ula, amah nen inrem rawh u. Lalpa dawhtheihna hi chhandam in nih theihna hun remchangah ngai ula, Pathianin finna a pek angin kan unaupa duh tak Paula pawhin heng thu hi a ziak thin a ni. A thuziak thenkhat chu hriatthiam a har hle. Engmah zir lo leh mi nghet lo ten lehkha thu dang an ngai kawi ang bawkin an ngai kawi a, mahni chhiatna an thlen thin a. Duh tak teh u, nangni zawngin in hre tawh a, Fimkhur rawh u. Chuti lo zawng pawisak nei lo ten an hruai bo vang cheu a, in nghet tha lai in tlu hlauh dah ang e. Kan Lalpa leh Chhandamtu Isua Krista hriatna ah te, khawngaihna ah te thanglian zel rawh u. A hnenah chuan tun atanga chatuan thlengin ropuina awm rawh se. Amen.